Hallelujah, tun hun yeng hun nge, lali suwa thin lunga zon mo hun ane. Vậy này các soi du chơi hiền Bible à, mi pui tên lali suwa anan zonga, đi xuân mi pui tên Isu an son than, long lian keran bay say lo, long te an nei chuna an chuanga, đi xuân Isu an zong muta. Vậy này các soi du chơi hiền ta ni, una du tak inuna thilian tham. Kher kha bay say su, enge mo kher kha lo bay say su, thil ro pui nu na kheng lo ni mai thei, Bible ni fletle mani mai thei, mi ro pui ni lo ni mai thei, ma sila itadi su lo ma I soi zong mu thei sin, I mang ang, ini nang ang, I thiam na tle mang ang, I fel lo ang khat, I thin lung zong la li suwa I zong ani chuan, la li suwa I bay say ani chuan, una du tak I ang la li suwa I dua I mamo I bay say thin lung tak I zong ani chuan, la li suwa hen lo muak chenga inuna thil ro pui le in thup chu a mu til ngai don cheti ka soi du ni hallelujah.